tun trumakan en ho le turchu atak bechana an siam American drama thriller movie kumsang ni sompakua anti chua abducted the Mary Stoffer story tinia atop thlengin milo thlir sakle theudo nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lome kumsang kha zakwa somriat mei thani in Mary te chung kwa chuan family home video siamin an hlim tlang hle a pasal Irv le an fa te Bet le Steven te pon nuaman ti hle Mary te hi kaushan mi tak ni in missionary tripa zin chua an tum me ka a thian te amang tha hnu chuan mi pakhat ming sen hian aron bia zin chu an tum tak tak kem hriat chiana du ni Mary chuan o tu me ti pain a chhuah sana pona chung ten an lo ngak reng to tin ni atu ka chuan a fanu bet nen beauty salon an kala an ho tur chu min khan pistola tinin aron ti buai thut mai trelo tur tin an motora chuan a lu tira Mary hian bet a tha sak mai hlo em awangin a soyang chuan a ti zela anin khal chuak ta ni an tlan zel hnu chuan Mary engwangin nge kan chunga hetiang hi ti tungei ni po ka hre si lo ti in hlau thong takin a zota ming chuan thin rim takin min hrelo mo I trong tam lu tuk chuan ka that ve ve ang chu alo ti khur khura ram hnuaian thlen hnu chuan motor ti dingin a hnunga alu tira mi panau pang panin an lo mu hlau mai pakhat zawk Jason chuan ron pan hnain engthil nge thleng ta ti deuh hu a chuta ming chuan man vatin Mary te adana motor hnunga chuan a khung ve ta dai mai a thian pa chu aman ve main alo tlan chemana ming chuan thin rim zetin motor chu a khal chuak le an tlan lai chuan Bet le Jason te hnena Mary chuan pathianin min tran pui dona lom hlau thong reng reng su ti na tong thlamwana chuta ming chuan motor ti dingin Jason kha volet topa ram hnuaia thi turin a hnut chia ta ni reivak lo an tlan le hnu chuan a motora Mary ten ufa chu a chuan tira an mit tuam sakin a ina a hruai le chumi hnu chuan room te takte a kal khum dun zuia an nufa chuan an hlau thong tak zetani ina a pasal Irfan an nu te an ron ho tak silowa chuan ngai thalo takin police a khola heti la hian an kho police te chu ram hnoya Jason bo zongin an lo buai le thil thlen dan Jason thian pa an zo hnu chuan Mary ten ufa po Jason kidnap tu chuan arubo ngeya an ngaya misual chu tunge ani tak an la the thei bok si lo heti la hian Mary ten ufa chu room te takte a khan an lo tong trai duna atu ka ming khan ron hon sakin Mary bathroom a kalandu thu a soya alo phal sak ve mai bok chu rem chang alain bathroom tuk vera tang chuan thlan chuan tuma thingin alo kil hnan vek bok si thil ei turin atiluya chumi hnu chuan an nu fa chuan thlun zomin ruma bok khana kal hnan leni atuka Mary chu living room a phuar betin zona lo zot vela anin biak na chu a record vek bok ming chuan tunge kani min la hria matia Mary a share lo thua a chan hnu chuan ani na dik tak chu a hrilta kumsom pangakalta a skula a zero lai thin alo nia ming chuan a zon reng thin thu soin Mary te chung kwa hi hun rei tak alo en thlatoa voili lai ru bo atum thu a soi chuak bok ni sareliam hnu chuan TV a police ten Mary ten ufa an zong mek ti ming chuan a hmua an zon reng chuan an hriat chhuah mai hlavin a pasal hnena lekha thon a zia lui tira bet nen an zin bo lok thu le missionary trip chung changa in ngai tua film adu thu a soi tirani a pasal Irv kha biak ina kalin anu puile a fanutan tong trai pui turin alo dila dam taka hmule nge alain bei sei tlatani heti la hian ming khan Mary chu anom na room atanga pot chuak luin
ka soyanga iom phot chuan naktu ka inzale nang alo ti vela aruma norlut luin apong sual zui ta ni heng thil zong thlen lai hian ming chu a hna pangai taka thokin electronics dora akal zia Mary te chu room te takte a khan lau thong min an lo ve thung ni som pali an bo hnu chuan Irfan an nu le khathon adong nola anen wang hnu chuan zia lui tir ani ti a hre theia police te en tirin an ni chuan an ladam nge yani hi an lo ti ve bok zana Mary chu mingan korfual sen hak lui tirin a birthday alom saka living room a akom le hnu chuan ipian cham chu I hmang nuamem an ti vela Mary chuan min pong sual renga ka hlim iring reng em ni alo ti ve thung ming chu a thin rim zual sawa I hlim na thlen hi ka du berasin atilea Mary chuan pasal nei lai ka ni hi tin alo chang chuta ming chuan okavin takin inpa iom puyang khan min om pui vero atia Mary chuan anin hnoya ming hi lut ru thinin an thom alo ngai thlachin ti a hre thiam ngala Mary min kaltir ro ten ompa an ti chuan min a thin rim zual sawa bet omna kalin arek ta shep mai Mary chuan that lo turin alo nge na I duang chuan ka tiyang tin bet ada let le hnu chuan apong sual le ta ne heti lai hian Irf kha in hnoya kalin tukver lo in ho reng chu a hmuwa chuata ke hniak ni om tak alo om bok silinga kotereu te a wer lut chho a hmule zela police a hril hnu chuan misual electric lam thiam thil ti nge ya an ngaia Mary te nu fa zon chu an chhun zom zel ming chua don chuan duin neem tina zota Mary chuan Bible chain aron peve mai bok akal hnu chuan afanu chu a chiar sak mela hlau thong lo turin a cha reng bok ani heti la hian in hnoya thoman hria Mary chuan bet hna beng cheng lo turin a cha ming ron ho hnu chuan in hnoya cheng an omem ni tin Mary na zota akezen ani thu le chuat chu a cha that em awangin an thoma hriat ngai lo thu ming chuan a soi ni som thum pakhat liam hnu chuan Mary te nu fa chu room te takte a khan an lo in ti hlim ve a Mary hian an tlan chhuat thei beiseina tam tak anei mai baka afanu a hmangai em wangin a in ti pachang hram ani atuka ming chuan motorin Mary te nu fa chu Chicago apan puya a hna thila conference a kal angai wangani an thlen hnu chuan nget taka thlung betin chuatuma a phuarna chu an po vai chuan gas line nen a thlun zom awangin a puwa don thu a soya a chhuat san zui akal hnu chuan Mary pona mi pano pangte chu vakau atum thina ma se nga ma lo ngai sak lovin an kal sana Mary lung chet takin a traple ta zoi mai ni somli panga liam hnu chuan minga ina an lo om le to anom na room she om taka tang chuan ron la chuakin aka zen kha azin bo to thu a hrila an nung chang a that em awangin bedroom a an ria a phal sak to a Father's Day niin ming chuan bet chu apa biak a phal saka bet chuan lung che o takin anu nen an that thu awa hril Irf chuan nangma ni man tu kha kalo bia ang an ti chuan mingan anin biak na chu alo ti top saka living room a bet nen anin kom le hnu chuan mingan thoma hria bet bedroom a local tum chu niin ming thin rim lutuk chuan room a nor lutin a thlung bet le ta ni somli pakwana 4th of July niin ming chuan anin ti hlimna hmuna Mary te nu fa a hruai ve a Mary chuan arukin police vashil tumma se an lo hre thei tlat lo police a hril emo tlan chiat an tum vai chuan bet tha a vo tlat wangin au chuak ngam lo ani heti la hian Irf le afapa Stephen te kha ina khohar taka omin halmoi an lo en duna an kim lo miau wangin an lo makin thei tlat lo ni somnga pathum ral hnu chuan
bet chu TVN alo phal sak to a Mary ve thung chu a beidong lek to dule min that mai ro se tin ming chua hlan chuan a thlunna kawngkhar chu ti chiat atuma theito pa apo hnu chuan ati che thei ta hlau mai Mary chuan police phone vatin pona an chuak dun ngala motor bula hlau thong taka an bi ruk lai chuan police pakhat ron thlengin a ron chan chuak ta ming chanchin a hriatang ang shilin a hna thona an vaman ngala Mary tenu fa station a an hroi hnu chuan a pasal if khan alo nga kareng to a trap zoi a in ko in ni somnga pathum ruk bo an ni hnuwa an chung kwa chuan anin mukhom le theita ni Mary chuan biak ina hun hreom le khir khan tak tok maila pathian hian min phat san ngai reng lo tin thu a soya Mary le a pasal if te chu nu pahlim tak an ni chhun zom zela ming ve thung chuan adam chungin zel bang azu to don ani